Myanmar a Kachin state Phakan biala July ni ninga niya khan le yamina lungmoi chikhat Jade zong tu te delin mi za somruk pahni chuang anthia lungmoi zong tu te hian to so lo tok zeu zeu to thin ma se tun trum hi voi khata thi antamber trum niya hriatania Phakan thi khovela Jade lai chuan lian ber pol ani nge bokane lungmoi an zona bula hian ruasu rawangin chir aron tola abula lo omte chu anin saseng man talova mi somnga chuangin liaman tuara damdoin lama dalun ni bokane amuna omte soidan chuan anbul ko chu aron mina amhuma sadeu te chu tlanson turin anin nawa mase minute khat po tinglawa chhiatna chu athleng zuita chirina lente chu awon won mase chan thei mangbar anom to lowene he chhiatna thleng hian Burma sarkar soisel alhongala himna lam ngai tu lovin Kachin state a hian lungmoi zon na hi kalpui aloni kumkhua to thina sarkarin ma alak lo wangin tuna chhiatna lian tham athleng ta lungmoi lai chua hi himna lam ngai tu na tel lo chuan lian tham taka kalpui ni to lo se afin thak leang tinan soya ong san su chin sarkar na an siam hnuwa Jade lai chuana chu thuam that talo tiam to malak na phei chu omlem lo thungane lungmoi zong hian tlang an thriat top zelania chuba ka leilai khuarin an munma te chu achik khrup zel boka environment anti chana sa hle hewang hian sipai thu nei na tanga democracy lama anin her chau NDL in thu nei na anchel hnuwa khan siam that tumna omta kumsan ni som paruka khan sarkar chuan lungman tam lai chua phalna company te hna apek thin chu environment ti chelo deuh zonga kalpui dan ngai tua pain alo ti top to mase kumsa ni som pariata khan malak na omuma lo chungin phalna chu apele ta ne Myanmar marlam Kachin state borwell hi Jade baka thing rangkachakle lungmoi danga an hausa hlea alai chuak tu te hi company mi le sa te ani lo chuan mire theite te van nei na charbe seya helai mun pan khom tu te le Kachin mi te ania chung lungmoi lai chuak tu te chu yamase antia lungmoi lam buai pui to company te hian zangna domna beitham takin ram nei tu te chu lak sakte anchinga achang chuan ti luina te po an hmang thina ne company ten an lai zo tole an kalsan to te chu mire thei jok te hian an thru travele thina lungmoi an mu chua len dana zerin ni khata an hlopo adanglam thei viau mai amu theivak lo te chuan ni khata dollar li borvel te an hlo thina amu fu devin dollar za borvel an hlo chang te omboka leimin hi an buena kum khua alo ni to thin kumsan ni sompanga khan mi za borvel chu leiminin alo del to bokane tlang pangchu lain leivunga chuan lungmoi a omem ti te an zong thina lei a ngelo wang hian leimin le thi hi chu hriatur om deuh reng thina ne khur lai manga lungmoi an zonna te po a him chuang lo Jade Industry a hian mi nuai thum bor vel an thoka an thona hmun him lo wang hian lau chungchunga thok chu atamber ania mase han thore ro chuan ngaya kan nei ve to thin thi theireng kan nei ti in hriat kur mai chuan ngayangam tak tak theilo ane tin an soyane company hnuaya thok ni lo te hi chu dan kala lungmoi zong an la ni ta zel le ngala an nunna an thaba ka hian thu nei tu te hlawin hun an hmang thin boka leimin le vuak hlau inkara na an thoka jai thi an mu chuak lawani phei chuan an ha thlon na sa zual hle pakhan borvel hi an rama po atla berle tlopo harsalai berania sipai sarkar laya an ro rel na dik lo lan chuana thaber ang hialin an soi thina ne lungmoi ba ka hian tuyal thei lai chuate huan zau tak tak te ma se ami cheng te chu an la re thei reng thunga an thil hlu lai chua hlok na po chu mitlem te kuta alu thina ne alai tu te le azong tu te hi le khathiam lo ani deuh veka lungmoi an hmu chua te chu commission lama an ral thina commission te hian aman tlom theyang berin an lei saka sumdong te le ramdanga aman to theyang berin an ni hian an ral thunga ne lungmoi la chu so tia han char zung thei ani heklova ngun zo ka en lo chuan hlutna nei lo lungdang tenen an lan dan ainang deuh renga dollar sanga man le dollar ni man tur te po hriat ran thei ani lova
commission chuan hei hi alai tu te bumna tan tak an hmang thina ne Jade Industry hi Myanmar sumlak luna lian berte zinga mi haneya kumkhata dollar tlu le dingon som chuang anram sumde chua za a som panga borvel te an lalu thina mase Myanmar sarkar chuan an chhor tamwak lo thung dollar tlu le dingon thum borvel chu an hailut ve trok mai theyane sum tamjok chu an hruai tu hlui sipai general te Chinese sumdong te le helkuta te aluta an sumde chua hi kongpui damdoin le zirna in thuam thatna tan te an mamo lain Kachin state a chuan kolphetha taknial po ala thatak tak theilova mira theite din hun po akang tak tak thei chuang lo bokane chuwa chapa golden triangle lam nai ania wangin rihlo atam hle kongsira thlai na zorin anzuar chuak deuh mai thina alai chuak tu te sum kaltam na berpo rihlowania chu chu US in a shrek ruihlawa sumdong tele helai hmuna veng tu te chuan hlok na tan an hmang ber thina ne ruihlawa tamrual hian awareness thatlo wangin h aleng na sahle no chi zorna tanga kai thei chau ture mo ti te hriawin man tro ma tanga kai thei ani ti hrelo te po an lakat nuk bokane Jade hi ton khat lai chuana tan dollar zanga borvel te an senga mase thralna chuan dollar nuai khat le sing ni borvel hani thunga chu chu a thei deuh mitlem te in lok na tan an hmanga lungmoi an lai chua mun nga thena mun li borvel chu aruka sumdawnna kaltir thin niin sarkarin chhia alak theilo wangin an ramphei chuan he sumdawnna hi ani dan turang takin an that pui phalawane Kachin state a cheng te hi Burma mi ten en chuan andang lam riawa Buddhist rama Christian cheng ani wangin in lak thran te po an lo tum to thina Kachin Independence Army helpol te an nei ane an helpol KIA hi indo pui pahni na laya America sipai ten training an pek to te din chua aneya an thu hnuaya hian an ram chu a om na chin te po a om nge bokane Jade sumdawnna po hian an in rol thu khop mai an sumhnar poimo tak katling pha Jade lai chuana hmun in chu hian kumsak ni som pakhat atanga kumsak ni som pathum in kara khan sipai lam nen an lo in do to a KIA le sarkar hi kumsak khazakwa som ko chowa khan thil lai chuana khura tanga lok na in sem konga in rem na nein in ka hai han lo puang to a mase KIA te hian sipai lamin a hlok na an tela an hnamin an tuar nia soin in rem na hi an zom thadu talo thunga kumsan hi som pathum chawa khan in rem na zongin Kachin namzinga Jade sumdawnna tanga hosa te chuan palai na te po an lo thok zak to ne heba ka hian wa nam sipai te chuan thil lai chuana hmun hi Myanmar sarkar nena in rem na an nei angin zau tak an nei boka Kachin state hosak na hi a state nei tu te chuan an zar zodan po anep viau bokane Jade hi China masa nga tanga an lungmoi ngai san halo ni to a in China tan te ba ka budalim siam na tan te an hmanga Asia ramba ka khovel mun hranga a market a that em awangin a hmun pui Kachin state hi lungmoi awanga buaina bel Africa a lunglua wanga an buaina hmun nang deuh chia hanita chu chu tun thlenga an din hmun alani chhun zom zel bokane Ruihlo atame mawangin alai chuak tu te zinga hian hausak puyan tlem hle Barmaram mundanga chuan ruihlowa sumdawn chu damchunga lungin tan theina le thitura an chung thu rel theina hial hania helai hmunai ro hi chuan azalen hle number 4 phei hi chu kholaya anzuar chuak tuar mai zela no chizorna nen hain zom tlat bokane ruihlo tamber chu an state thenom san state atanga ronlu tania sipai hlui te soidanin ruihlo tol hi khapat nekin sumsiam na tan sipai te chuan an hmang thina atol tu te tang hian thamna tam tham fe an lo la thina ne chu ba ka chuan helho sum nar pakhat alo ni bok nen a khap lama hi chuan ti vak ngai na om lo ni te poin alanga ne ruihlo hi voi khatin chiu na chu dollar khat bor vel ania angol vei to te chuan ni khata dollar nga bor vel an mamo zia thina ni khata dollar li bor vela lu thin tan chuan han hausak chi zia zang ani lova ruihlo awanga thita po hi antam hle bokane lungmoi lai tu pakhat soidan chuan trum khat chu dollar nuai khat man hu tur Jade kalai chuaka ma se ka hausak phalem lo hle
sum tam jok chu commission ten an neya abak zong chu in chiuna ka hmang zo vek mai ani hatia leilung hosakna that tak nei ma se ruihlova antlan mi awawang hian din chua theina rem chang an nei tlem hle neite poin alangane hengte wang hian an lungmoi leina chevel chu van neina chhar chuana hmun ni lovin hremhmun lam tluang ani zoke ten lo ti fo to thina ne heng thil lai chuana khurin chuwa helle sarkar anin dolai po khan alai tu te hi chuan silai le puak thei thil leng kara na an thok zela indona hel hian lai chuana hmun hi an lak bela alai tu te chuan sarkarin kolai chuan an chhor jok nin an soyane helte hian an thil lai chua tanga an sum lak chu bible thu kai lekin soma pakhat an lo lak sak thina helte hian lungman tam lai chua kanomem ti thli thlai tu hi thil lai chuana hmun bor vela an da thluwa thin nge nge ne rim taka thok tu ber alai chuak tu te chuan a hlok na tam jok chu te lo ma se kalna dang om chuang hek lo le nuna thapin leivung kara jay tan zon chu angai le thina ne